North Carolina tuipui kama nula le tlangwal te chu nuam tolin aloin tilim me ka tlangwal heitling le lerve tak Travis ron langin along atang chuan abula nula te chu alo chhai vela ma se bial nu chelo tak Monica anei ren toni an wanglai chu chenin Travis chu a thian tenen tlailama anin tilima a thian te chu an nupui tenen an lam hai lai chuan Travis an sa lo hem min sara heti lai hian an then oma ron om thar Gabby chuan an in alo chei ve me bok Travis le thian ho nui bok le an hlaple ring lutuk chu alo ning to hle a in chunga alu san ta ni zangkha chu Gabby in Travis a hlaple ring lutuk chu a hrele a thinin a tur to lo abula chuan vakalin beng cheng to lo turin atia Travis chuan nula dang a chhai danin alo chang vela Gabby a thin rim zual sau Travis a uipa chu soilein a uinu a zui kwal reng thu a shila hei wang hian a rai phain ka hria atibok Travis chuan vetia kalpui turin alo tia Gabby kalhnu chuan Travis alungoi theilo nula dang angin ol sam taka a chhai thluk ngal theilo wangani au nau nu Stephanie chuan then om nula so I hmutai deuh ani mo ala ti zui atuk zinga Gabby chu damdoi ina kalin medical zirlai ania Dr. McCarthy nen anin biak mol nu chuan a bial par rain po alo thleng ve chia rain hi Dr. Thoni in Dr. McCarthy fapa ania apa chuan akal san ma in an pani chuan zanria kil puya som Tlaya Gabby chuan a ui moli chu ran enkol na hmuna chuan a va hruai tange nge a Dr. Stefan uluk taka a endik nu chuan moli chu a rai ngei thu a soi chuta Travis ron langin Gabby chuan chulai hmuna a thok ve chu mak ati em a Dr. Sef hi Travis a pa ani ve thung Travis chuan lungai su thatakin ka enkol do na lom an ti vela Dr. Stefan akal san nu chuan anin hnial chhun zom ngala Travis chuan tlaya zuno domin kan soi dun don em ni an ti chuan Gabby in ai alo ti mak mai chumi za chuan Travis le Monica te chu an thian tenen mela na an kal hoa akal san nu chuan Gabby nen anin muhlol mai abial par rain ron langin Travis chu aruk takin aril ru anual sota Gabby in ain mel hriat tir nu chuan Monica ron thlengin Travis an ain mel hriat tir vele atuka Gabby in Travis a chetlavel chu lo thlir rengin Monica nen anin fop an hmu chuan thik na riau nein alu sana hemi hnu hian Travis an rain le Gabby te lim taka anom an hmu chuan alo thik ve dewa in ngei lo via ve ti lo chuan an pahnih hian arukin an lo in du ru riau to rain te in lo langin an chung kwa chuan an lo ti naka rain hi a hna thil wangin hun reilo te chung chu azin bo don ani zangkha chu tlai to taka Gabby in mangang em in Travis aron kai thawa awi khan no pathum lai alo nei tin ni Travis chuan lungai reng su kapui don chelom atia randam doina khan enkol turin a hruai ngal atuka Gabby chuan awi te chu avatloa thataka an lo enkol awangin Dr. Sef le Travis chunga alom hle chumi hnu chuan Travis le thian te chu in tihlim turin alonga chuan an chuaka Gabby po som ve in hun hlimom takan mang Travis le Gabby te chu an lo omfala Gabby chuan hetianga hun hlimom hi hun rei tak chung chu a man to lo thu a soya chumi zan chuan Gabby in zanria kil puya Travis chu asoma zuno dom pa chuan an ti dun mela anin du ton na chu an zeb reng thei to bik lo chauka a chuan du tho takin anin fo bora an che sual dun ta ni zinga Gabby ron har chuan Travis alom to lova lekha hnu chiain na a kal angai thu a soi
chumi nu chuan raina voicemail angai thla a jin chan chin ron hrilin Gabby ril ru anuam zan lo chumi ni tang chuan Travis le Gabby te chu anin zui renga hlim takin ni tin hun an hmang dun thin ani Dr. Sef le Gabby te chu loin komin Travis anu kan sara boral dan te a hrila voin hi a birthday niin ladam se chuan kumsum nga pasari ani to don atibok Travis anu pian cham chu an lom tlanga kek chuan Gabby in Travis a maya nurin an hlim tlang hle chumi zan chuan khon var chi in Travis an Gabby chu longin a chua puya alung len changa ama aom thin na chuan a hruaya khon var chu ti thin zan khothiam taka chuan vana thileng moi tak tak te chu an thlir du na Travis chuan RC le thla te khi itan liao lewa ka thil pek nei hlu berte an ni khi atia Gabby chuan nui chungin helaya omdun reng mai hi ka du ti na lo changa alom lutuk chu amit tui aparol treu mai nikhat chu a hna thona rainan Gabby aron khol thuta azin chuak kha alo ho le toni rain chuan in mu adu thu a hrila zana restaurant Gabby le rain te in mu chu anin kwa ngal vong vonga Travis an lo mukarin aril ru anakhop mai rain a chung te po lom ve in Gabby tenen chuan hlim takin anin mukhoma thilan ei lai chuan Travis ron langin rain a chung te chu aron ti puilua ma Gabby om anuam theilo Travis kal hnu chuan awa zuya thil soidun tur kan nei an ti chuan Travis an enge soitur lom tin a thin rim ema rain hena anin kop to ti a soilo atin ni anin hnial zel hnu chuan Gabby a thin rim ve a inula dang om pui thinang mai kani ve lo tin Travis chuan ka hmangai lutuk che tuna po hian ka rolin lo hola ka duani atilom loma Travis vek chuan kan pahniin engkim kanom dan zong kan hril vekang ma se idu thlanna ni ro se atilea Gabby chu ngoi rengin chan ngaina a shelo Travis chuan rilruna takin akal san ta ni atuka Travis a thutlenga khan lekha Gabby in awa hnuchia abial pa rain engkim an chung chang a hril vek to thu aziak langa atira rain chu a thin rim ema ma se atuka chuan in nei puya alo som le boxi rain nen anin hual thu an hria chuan Travis chu alung oi theilova atuka Gabby in Monica nen anom dun lai chu awa hmuwa chumi zan chuan Monica in Travis nena Gabby aduzia arukin alo hriat vek thu asoi chuaka atani beitang turani ani pona du reng che ti ka hria ati hnu chuan trap chungin Travis chu akalsan atuka Travis chu manhmo takin Gabby thona hospitala avakala rain nen in hmuin Travis bula chuan nangma wangin Gabby in kanin hualna ati to pasin tin a hnek topa Travis chu Gabby muturin an chena kholam panin atlan ngal wang awa thlen hnu chuan Gabby chung tenen anin hmel hriata chumi hnu chuan Gabby nen anin hau chun zom ngal Gabby chuan ibula Monica ka hmule toa tlangwal nulami tak ang khan inung le to ti ka hria ati ton tona Travis an ka hmangai che sin an ti chuan ka hmangai ve lo che alo ti hmaka anu in lo ti buain i hmangai reng kha imit meng le yom dana khan ka hre theialom atia Gabby chuan hepa hi min ti chetu ani ati vin lur apa lo in rol vein alo kal hun i nga char kha soilo mala ka hre thei ani ati vea anu chuan Gabby pi zungbun chu Travis apea Gabby thil soi chu tu manan ngai sak lo Travis chu thin min nei duangem atia ai ti na lo chang Travis an thiam taka a thlem le hnu chuan Gabby in o tin a chang tange ni Travis le Gabby te chu in nein hlim takin an khosaduna fa pahni an nei hnu phei chuan
chung ko pa ngai tak an ni to zan kha chu restaurant changkang taka Gabby lo langin a pasal Travis nen anin date dona heti lai hian Travis chu a hna a buai em wangin anin tiam huna akal man tlat lo Gabby chuan a phone an en le thina Travis san chanchin engma aron shil lo chu a thin rim tran hle atopa chuan message nu chein restaurant chu a chhuasana heti lai hian Travis alo man ve chiani Gabby chu kholin aron kal tur thu thil atuma ma se ruwa asu na sat em wang chuan a phone ri alo hre theilowa Gabby atlan zel nu chuan motor dangin aron sutabur mai Travis chu pangpar kengin damdoina avakala Gabby kha ni khoshelova ni engemozat omtoin Travis chuan akuta vuana amamo thuwa shilmol molpon chang tu raum to silo Travis chu lungche takin atrap reng mai ni kha chu doctor ten Travis nena Gabby hian har chua theinan ni somkwa chia anei to thu an shila ni somko nuwa life support an vua chu phel angai don ani lekha sign tura an ti chuan a sign theingang lova trap zoin abula avamua a hmangai thu a soimol mol Travis chuan anu thlan tloin a bemol mola a har satna te a shila a unau nu Stephanie in aron tong thlamuan ve bok tlai kha chu thli a thovuk vuka thlipui thok turangin weather news sa an lo puang mi tamjok chuan khua an chhuasana Travis chuan damdoin naya om renga du wangin ina chuan om mathanga an thalak luita chuwa en reng mai thlipui thok are nu chuan Travis an tuipui kama buk te asa Gabby ngai nat ber rimoi khai diat winsaim chu akhaya thliron tho heuin a thil khai te chu a in khong ria thil dik lo engemotak thlenga ngai man mo takin damdoin lam apan ngala avalu nu chuan doctor le nurse te mel an mu chuan angai a thalo hle mitui parol vek chungin annu omna room chu apana Gabby chu maktak main alo har chuak to ni Travis soitur thelova adin reng lai chuan Gabby in ivaron tlai ve limhmel putak chungin alo tia in kwa in du tho takin anin fop ngal vong damdoin atanga Gabby a chhuah nu chuan pona anin kom fala Travis chuan soitur tam tak nei ma se abul tan na tur a hretlat lo Gabby in engkim minron kana isoi zong kha ka shevek asin alo tia min hmangai zia hi ka hria lom tin akwa vong engpo thleng se kan hmachon dun ze lang atia Travis abuk siama khan RC le thla te chu hlim takin an thlir ho